har san na chi hrang hrangin kan ram tlau buaka lung oi loin kan phun mupa kan mi mal nuna har sat na alo thleng ve reng boka lung oi har thin ani hi du lo te mai la har sat na le mang an na chuan min tlau buak reng thawa ring tu nuna phei chuan har sat na tok lo nun chu nun ngai tuam takani an tia adik thui hle ome har sat na chi hrang hrangin kho vel tuam mup la hian nei fagril bom me sak pute chanela iwan nei kan ni zia injir ho don te ang in po ni se trong kam ni khat lek tak takin a khu on na thu in soi masale lok pot te ang on yang anei tu ang hrima leilunga le na he hring nun hi chei pervel tum ta hrim chu thukal lam ho lam kan don te reng hi chan chin tha le khoi zu angalem nuam hlir tura kan be sei fo nun virvel hian kan rilrem zong le kan sahmin ti pur zong in hun hi her chu pui se kan ti fo poka min noya thiam thai nu te ne na mong tol ho mai loin in chung sanga arpa te ne na khuan ho al kan thalel ani hlom hi ti te mai khan ye chun le zan in lan choka he thim leng in kara hian no pang kaljir tir ang in pen kan zir tur niom hian nia ma se ni tina pen kan zir konga hian kan ngai hlut ber sum ko muang hrima kal chet ve lo te wang hian pen sau ve chak na tharau re thein min tuama kan o piang kan poma kan i ta piang kan bo ta huama nun hi ha thla kholo zota ani ber om hi mo achang tunu le achang tu pa mi te ron le mi te tham khopa chung leng ni du ta thiau chu eti hian kan theina mua lain vor tumin kan beya thlokan tumin kan beya kan tlana kain thei siak mupa kan be sei kan mu lo rualin van duai na chu kan chana kan da ngui le chawin nun ni mang liam tamai tura ngain kan kai kun tlok a nui ri hi beng cheng achanga el sen ang ria ka kan chan fo ani hi mo ro pui tum kha kan ro pui zo talo kan ko chunga kan nun hi aruma angui moya chuti lanin ko vel in lum lethi aliam pura ko sak phung in thlak dang lam zuta o tur le nei tur ne kan hriate lo thleng zuta sakai se ai chuan nei zo ve lo han ni tlong mai chu hlom takte hian a hlom jok ta hle ni te hian a langa chuti huna chuan be seina ai be don na lawong tu te chuan mitthla ngong tok nei lo hrui hrual an mutai tana nun hi thlan kura liam san dai chu ha dam thlak don ta riau te hian an hria amang an dana chu mang an thlak takani kan tia pui ne kan hriat te kan an tia zo talo kan hnuai ko lek thai se tlia ve mai tura kan ngai te kha kan chunga an thlok chho ta vuaya kan phak ve mai tura kan ngai te khan min thlau ta vunga kan ban phak mai tura nga lang te ka mu phak lo an in suan ta da ruala mani ro apo kan rau chu roi ta re yang alan me nuwa hi chuan chou chikima khovel kan chou lai ni te kha chu ngai om tia sai ngam thei din huna po kan ding ta lo ni te hian kan in hria hun hi mang dai zai thiam lo ber te jinga in chiar bik em lo maila hun hian ke ni ang boka mang thiam lo ve tho te chu adu sak bik jok tlat te hian kan an hrede urowa kan kong te chu kan chhun ngun po le kan ha ani ta bere ma se thimin kan khovela zial nan ta mup mek ne kan hriat lai hian kan tui bela tui tling kan hmu dan hian zir lo ve bok thina sin tui bela tui tling ni thlir tu zirin in tam hlei dai theiani thlir thiam tu chuan tui bela tui chim chin chu achan ve mok tling to lom le ati lain thlir thiam lo tu chuan achan ve lai na khat lo ati thunga tui bela chan ve tui tling to thlir tu te thlir na mit chuan an ril ru ha dam na le hel kam hrila anei to lam en lo ala nei lo lam chau en tlut tu tan chuan khovel hi aba ha thlak thin lulai em amu thiam tu tan chuan thil pa ngai le ho lam mai ne kan ngai the thil na me na ni lo mi hring jing a thim leng in thren na nok fing ti chat thei le chu mi hun bi ruat fel thei kanom lo lai hian kan tho ve tel hlek lo ko fing a lo chat mai te thil na mai ani lo
riêng anh ấy hẳn chuộc xir tê thlir thiềm tu tan chuan phur ru riu trina tle phim hẳn thô vật hek thế lâu đóng sống thiềm tu tan chuan thô ven thla khê ya khua rel ru rel hẳn hụ ngót thấy trâu nó at lính truyền dục nhé lệ là chế lệ chuông từ bom lâu khó bất là chế riêng mi ang chiar tur ma ni la kan chan chiat na zo na trang kho vel han thlir le ngót thin ai chuan chan che chung bo ke ma ne rin na ngat ngam te kholai han biak lum lam tur kan la nei ku trul te ngai tu chok fo ta zo kila tu ten ne mo ke ma ni a be sei nan la nei ngam chu chuan kan nun hi thlon loin tu te mo tan mi pakhat ni mai loin khovel kan la ni duai jok tin riat fo te nun dam doi chu van ni loi si em ni le nei khel na ram ra o hian za thei lo le poi sak lo na ma chuan mi ten be bur lai hian kan nei sa le kan ni na sa te ra thiam a tuai nom thiam ve te tru chang ni atama ma son turin malam pan chu kan ti ma mo ni ma se kan thlen lo chin kol kil thlir chung hian kan thlen chin ram je lai lung oi pui thei zel mai la malin chiar la nang ma chan mai chu ti lang duang te chu kal rein kan sa thei zel mai don juk nia chu ti ni lo kan chana pi chu che jok a kan ngai thlata kan din mun a pi chu noi nung jok ne kan riat thlat si chuan pathian din mun po hi luila kan lung oi don chuang em ni cái ni ai van này jok ne kan riat te hian han ni ai chuan van này jok a min ruat ve fo mai long mo ti mai te ngai tu ve fo wa tha kan lim pui thil tur nia riat nei tu te hian an ne chu han lim pui bi kherang em chu tiang mi te chuan kan thil ne chu han lim pui thei an in ring anga min ot let win van nei bik ta lia min ron ngai ve thong em kan tra lai nui te hian tra chan tur an nei lo bik don em ni van duai na le van nei nei mi hring te phung le kha ida na zir mai lo ni lo mo van duai na le van nei nei a ran pain thler in then kol vel ni lo in mi hrin angai da na in hat mai ni lo mo chu wang chuan en te in le lo tha jok be sei chung hian in le lo kan nei mek nei ve zo lo mi bathlar ring ve mai tam zia ngai tu foila bung bel tha jok tuak chung hian bung bel sei tur po nei lo kholai wak vayan tam zia ngai tu foila eile in hiang na ra nei tum chung hian in eile in thiang lim lo po thlir thei lo khopa tram pui mi thin an oi hlum me tam zia ngai tu foila lir thei nei ve ngai tuma kanin khol chung hian kele lam tal nei ve la o ti ngoi tu mi anga ma zat om thu te ngai tu foila ko pui nei fu lo wa kan be don lai te hian mai tu le mai tu po la mu zo ve lo anam thu te ngai tu foila na tho turin che wom thur wa kan phun noi lai te hian thlatam tak chung tok hlei thei lo nat nei na bor me kan tam zia te ngai tu foila lo cham ni lo thlena nun hi engma lo mai ni kan riat ngai lai te hian lo cham na hun po nei ve lo mo liam tan tam zia te ngai tu foila mi har sat na at na nat na re thei na chau na le thil dang da te an ke ma ni hin mutel ve zelin tu na kan ni phung ai che zo ga ding thei re din huna kan ding reng tin kha chungin chu tianga kan om lo wang mi van nei top khok kan ni zia te ngai tu fo lo mila kan kho ve li wa za khai don te lul em chu wang chuan he Independence Day a hian van duai na le chiat na lam ringot clear to ni lovin van nei na muthiama e hring nun hi a eng zong a clear tiam tu ni turin du sakna kan hla na chu